ama sa in beginner zirtir tu le zirlai no pang fel tak tak te pathian ni chi bai ka bu ka cheu vo in nia kan zir tur chu zirlai palina Ennawnna ti ania zirlai pakhata tanga pathumna kan zir to te kha kan ennon le don ani vo in nia hian chhun nge nuamin ti zan le o chhuna chuanin kan thian te nen kan in fiam thina nuam kan ti em thina ni ti ro ani le ro inanan to cheum ani mo ro inan ti reng lo tur ani ani le in bual thinem in bual thin zong ban han phar te ule in fel hle mai vo in nia in local ma po hian in bual ani mo in mel tha in van fai hlom em ani le tu in nge bual thin che ule o kan nu te kan u ten min bual thin ani ti ru pathian thil siam ro pui tak tak chhun le zan a siam thu te chhum le ro a siam thu te kan zir to te kan ennon don ani in la shat vek ka ring no pang fel tak tak te thu oi tak tak te thil she thei tak tak te kha in ni sia ole ngun dewin in lo ngai thladon nia o pathian in khovel a siam tir chuan a thim veka engma kan mu thei lo ni tia kan mai mi china engma kan mu thei lo ang hian a thim veka chu wang chuan khovel ti eng tur khan pathian in eng a siam ta ni eng lo om ro se atia eng chu a lo om tap pup mai ni thim deuh mai kha a lo eng ta veka pona kan va chuaka van lam kan han thlira pathian thil siam ro pui deuh mai kan mu chu ni khi ani ni chuan khovel pum pui hi a en chuak veka a ro pui ti ra u ni hi kan ta na tangkai ema ni chuan lum na min pe a khwa avot kan ti te hianin ni lum kan ai thina ni lum ai chu nuam kan ti ema ni sa chuan kan thom no te kan pho thina kan thom na suk te kan pho thina ni chu mai ba ka chuanin ni eng hi kan taksi sel nan kan taksa sel nan apoi mo a kan thom na suk nan te kan thom na suk phoro nan te kan mang thina ni asat lo chuan kan thom no pho te kha aro thei lo ani ni eng hi kan sel na tan apoi mo ema ni sa chuan nat na shik te ati hlum thei ani thlai le pangpar te po hian ni eng hi an mamo ema ni eng tel lo chuan kan nung thei lo ani le thla chu in mu thinem thla chu zana eng thina zana pona kan va chwa chuanin van lam kan han thlira thla le arsi tam teu te kha kan mu ani king arsi de sep kan mu te khi te reu te angin langma se an omna a hlat mawangin te reu te angin an langa I a then te pe khi chu kan omna khovel hemi kan chen na khovel ai te po hianin alian dai zo kani thla le arsi te hi pathianina zan te eng tura asiam te animo chu chin sia ru o thla le arsi te hi zan te eng tura pathianina asiam te anni a dot le a chuan chhum hi ro om tir tu ani a chhum alo zina alo thim mupa khwa alo dur kup chuan pathianin ruwa asur tir don ti alan tir na ani a ruwa alo sur chuan pona om mi alo tur ani mo chuti lo chu ruwa in min na nanga ruwa in min nan chuan kan khwa te sikanga kan lu te ananga kan lo dam lo don ani chu wang chuan ruwa sur lai chuan tu ma pona om mi alo tur ni ruwa alo sur chuanin tui kan nei pha thina tui hi kan ta na tangkai ema ina tan te so chum nan te in suk nan te in bual nan te le thil dang silfai nan kan mang thina ni mo chu wang chuan kan in bual te hian tui hi ren taka man thin turani pai puat lo turani tui hi kan ta na tangkai ema tui tel lovin kan nung thei lo ani chu wangin pathianin kan momo tin reng min pe ka wangin pathian ne na lom thu kan soi thin turani in ngai thla hle mai
kha zong kha voina kan zirlai chu ania thuvon kan chiarange zohana bung khat chang thum engkim aza in ama siamani engkim aza in ama siamani kan thu zirte lalpan kan zawai tan malmin som sakro se amen.